va rapthlak ve tuna i sawn sawi kai zawk kha tlangval mai ni lo nupui nei lai pawh hianin anmahni mipat pui an va ngaizawng ni awm deuh kha i rawn sawi zawk Aw ni e, chute pawh chu veng tinah hian an awm tawh a ni. Kan thalai hote thlanmualah an thisen Satan hnenah an inthawi a, pawisa te pawh an dil a, Setana hian pawisa pawh a pe tak tak a ni. Nge mipa leh mipa inngaizawng chauh ni loin mawngkaw hur te pawh an awm. Hmeichhia leh hmeichhia pawh innei inngaizawng tih te. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Tin, Bristol Sofa, Chanmari, Ramhlun Road, opposite Account and Treasury Office ah hian sofa set, semi sofa leh a dang design hrang hrang te a tlawm tawh nak a laiin discount pek mek a ni a, chu bakah bedspread, bedsheet leh Rizai full set Jaipur, Rajasthan lam ami cotton tha za ah 40 discount in pek mek a ni bawk e. Tin, Bristol sofa te hi loan in a pung awm lovin a lei theih reng bawk a ni. Chibayule tun tum hianin Bible for China Ministry a an founder an pu ber Biang biakna tawi kan rawn nei dawn a ni. A ni hi a hming chu REV Doctor T Sathiawa a ni a, a ni hi ramthim lam rawngbawlnaah hian kum 30 a leng lo, Pathian kum 30 a leng lo, Pathian tan ke lo pen tawh leh pen mek a ni a, tawnhriat pawh tam tak a nei a ni, a ni kan pu hian. Tichuan tun tum hian a bik takin ram thim ahh a ram thim lo lam deuh ram eng Mizoram a hmuh dan Mizoram a ram thim piah lama Mizoram te pawh hi nasa takin a vei ahh thin niin kan hria a, chung chungchang a vei dan te Pathianin a hmuh tir dan te thil dang tul apiang ni a, a hriat a duh apiang mai thupui zalen ah tunah hian ah Pu Doctor chibai kan lo buk che a, ah i duh ber thu ah min han sawisak turin Kan Pathian hmingin kan lo sawm che a ni e. Ka lawm e. Tunah hian Zoram mipuite hmaah interview na te ka neih theih avangin ka lawm hle mai. Zoram mipui zawng zawng zuah leh he kan thu lo ngaithlatu zawng zawng tawh u Lalpan malsawm chu rawh se. Tunah hianin Mizoram chu Kristian za za ram inti kan ni a. Kan Bible Korin thawnkhat bungli-ah chuanin miin keini ho hi Krista rawngbawltua leh Pathian thuruk enkawltua min min ngai rawh se a tih laiin mahse kan chanchin hi a thang chhe em em tawh a, hei tunlai hian Zoram dung leh vangah ka han vak kual vel a, kan thalai ho te hmela pa Setana hian a bumin a ru nasa em em a, kan thalai ho nu leh pa inah leh u leh nau te inah mahni inlumah pawh awm duh tawh lovin khawlaiah an vak a, thlanmualah te an inthawi a, thisen te ramhuai biaknaah te an hmang a, ka rilru han na em em a. Chutiang ang reng chauh ni lovin hei tawngtaina te hmun hrang hrang ka kalnaah tawngtai mitena tawngtaina an thawh tam tak chu kan ram sual zia hi aah hurnaah te damdawi kalsualpuinaah te kan tlu chhe nasa em em a chuvangin mipa leh mipa inngaizawng. Chauh ni loin mawngkaw hur te pawh an awm tih te ka ngaithla a, chuan hmeichhia leh hmeichhia pawh innei inngaizawng tih te ka hriat hian ka rilru hawn a em em a, chuvangin. Kan thalai tam tak te chhanchhuahna turin tunah hian tiin Bible Society ah Bible tract kan va dil a, I vanglai ni chen la tih te, Pathian hriatna chi nga tih te, SID laka invenna tih te, zu that loh zia tih te chili hi hmun hrang hrangah zelah te sikul 14 sikul tha tha te kan sem a, chung chuan tuna kan thalai ho lo thang lian tur te inven nana tiin thahnem ngai takin keini pawn kan pen chhuak a ni. Tunah hianin Mizo fate hi Pathianin kan hmel leh kan nihna hi min thlang ning ka hria a, ram rukah ka kal tawh a, China ramah te, Korea ramah te leh Nepal hmun hrang hrang kalna ah kan hmel leh kan taksa hian eh Asia ramah hian Pathianin rawngbâwl turin min duh ni pawn ka hria a, chutiang kan kalna ah chuanin eh Mizoram chanchin te a then min lo hrilh a, Mizoram chu Kristian inti siin ngaiti em em mipat hmeichhiatna ah te hurna ah te an kalsual a. Chuan damdawi rui theih thil ah ten tin a sa em em tih kan lo hria a, missionary tam tak intir bawk si a, engvang nge hetiang em a Zoram Kristian ho te hi sualin a beih a, sual a intluk ti min lo ti a, zuk leh hmuamah ni salangin kan inthah dah em em a, ram dang ka kalna ah chuan Kristian ho hian Zuk leh hmuam reng reng hi engmah an ti duh lo a, zu leh sa chu sawi loin chuvangin kan ram ka en hianin ka rilru a na a, chaw te ka nghei a, ka tawngtai a. Chutichuanin tunah hian kan ramah kan rawngbawltu pastor te leh evangelist kan ngah teh reng nen kan thusawi hian kan mi leh sa te a chawm tawh lo niin ka hria a. Chuvangin tunah hian kan Zoram mipui tho ka chah duh chu chu tunah hian kan thalai ho zawng zawng te sualina an tluk zawh lohna turin pastor te pawhin chaw nghei tur, rawngbawltu pawhin chaw nghei tur Kan fanaute hi chhungkaw damkima kan chhanchhuah theihna turin thehma tawpa tawngtaina leh Pathian hnaih turin duhsakna Lal Isua hmingin ka rawn hlan a chu u, ka lawm e. Aw rawh, lawk eng ka pu zawhna kha ni chin a, i thusawiah khan ka lo ngaithla, ka lo dawngsawng sual nge chu ka hre lo va, ka han zawt duh lawk che a. Min chhan te reng em chu ka hre lo va, thu hmasa lamah khanin thalai ten thlan mualah te ramhuai hnenah an inthawi an bia tih ni awm deuh thu kha i han sawi kai deuh zawk khan ka hria a, khalai velah kha engtin nge i hriat nangman i zu hmu nge nia hei mi rinawm hnen atanga report I dawn tih lai vel te kha min sawi zau sak lawk thei ang. Awle, tawngtaina hi hmun tam takah ka kal a, kan tawngtaina ah hian tawngtaina an rawn thawh a ni. Kan thalai ho te thlan mualah an thisen Satan hnenah an inthawi a, pawisa te pawh an dil a, Setana hian pawisa pawh a pe tak tak a ni tih te hi min hrilh a, tin kawng dung kawng dungah te Heng World Bank Road ah te hian an inthawi a, i tawngtai pui ang u tih te hi an rawn thawh thin a ni. E, chu chu tawngtaiin hmun hrang hrangah in kal kual thin na chungah chuan an rawn thawh thin a chu. Aw ni e, dawt ka hre lo keimah phuah chawp ni lo a, an ni lo ang em em a, Mawngkaw hur tih phei chu awm lo ang ka ti e, awm alam. Nupui nei reng chung pawh hian an nupui tha ai chuan an thiante hi an ngaizawng zawk tih te khawp hial pawhin ah min hrilh a ni. Chu chu kei pawh na ka ti a, Zoram hi an na tawh hle a nih hi. Eng angin nge sual hian min chiah tawh a, sual hi eng nge min neih tawh tih te ka ngaihtuah hian ka rilru te hi a na em em a ni. Tin, Ngawr a va rap thlak ve tuna i sawn sawi kai zawk kha tlangval mai ni lo, nupui nei lai pawh hianin anmahni mi patpui an va ngaizawng Ni awm deuh kha i rawn sawi zawk Aw ni e, chute pawh chu veng tinah hian an awm tawh a ni ti khawpin min hrilh a ni. E, a va rapthlak ve. Rapthlak tak a ni aw. Chu chu kan vawi khat hriatna a ni, rapthlak kan ti hle mai kan Aizawl khawpui awm dan hi maw. Tawngtai miten hna kan ngah hle mai tih kha rilru a lo lut nghal chawt mai a ni. Aizawl mi chu pawn lo thingtlang atang pawh hian thingtlangah pawh an awm a ni an ti zel a ni. Chu chu nupui nei reng chung si hmeichhia chang ni lovin a mipa leh zel khanin mahni mipat pui nupui nei reng chung si khan an va ngaizawng a, an va in dawhthla a nih hmel a, an sawi dan hmang chuan a rapthlak hle mai a. Chuti ni chuan hemi pa til nu til eh nu til ka ti, pa til kan tih te, tuai kan tih te, mawngkaw hur kan tih hemi nula tlangval te hi chu sawi lo a lum an tam viau dawn tihna a va nih hmel. Aw nimin-ah ka thuhriat pakhat phei chu nu pakhat te min hrilh a, tuai pakhat hianin a sawi a. Phone a min rawn ngaizawngtu te ho hi patling deuh vek an nia ti nghe nghe a ni. Tuai pakhatin niminah nu pakhatin min hrilh a, tuai pakhatin phone ka dawn ho reng reng min rawn ngaizawngtu te hi patling hi an ni deuh mah mah a ni tiin a sawi tlat mai. Chuti khawp chuan kan ram hi a dinhmun a ni tawh ta a nih chu. A va rapthlak em em ve. Sodom leh Gomorrah kha kan ramah hianin suan ah suan luh ti mai a lo thleng deuh thaw thang a va ang ve. Aw, chuvangin Kristian ram kan tihah hianin kan Kristianna hian min min nei tawh lo, Setana hian min nei tawh a, chuvangin in tin te pawh hi ngawlvei hi kan nei vek. Ta mai hei hi ti tak zet a chaw nghei tur pawn ka rawn dah tur a ni. Hmai kumah khan Korea ramah ka va kal a, Korea ramah phei chuanin min lo hrilh dan chuanin kan pastor zawng zawng te hi kan upa te ni sawmli chuan nghei vek tawh a, chumi chaw kan nghehna chuanin kan ram hi a ti thang chho a ni. Development tawngtai a ni, South Korea than dan hi chu an ti nghe nghe a ni. Chuan kan ramah hian rawngbawltute leh pastor te, event ho te pawh hi keimah tak pawhin ni sawmli chaw nghei vek ula chuan kan ram hi a dam ka ring tlat a nih chu tih te hi ka ngaihtuah thin a. A van tha em aw chu chu a nih chu kan ram leh hnam damna tur chuan kohhran lu ber ber te kohhran hruaitu zawng zawng te Ni 40 zan 40 sual thupa chawia chawhmei tawngtaina te maw? Kristian kan nia kan inkhawm nasa em, inkhawm tam ber ning ka hria. Korea ah te China ah te ka kal a, China ram kan kum 33 rawn ka bawl tawh a, an inkhawm khat em em, thla khatah vei hnih under ka rawn tan ho chu an inkhawm teuh a, an nghet em em a. Bible chhiar leh tawngtai hi an teima em em bawk a, keini kan ramah biakinn tha tha kan za a, chuan inkhawm pawh inkhawm tam ber kan nih lai hianin kan del dul lutuk, kan del dul hle ka hria, kan nghet lo lutuk, hetiang Kristian hi ka hmu lo ka kalna reng reng ah, chuang Zoram hi chu kan ngheh Nun zenghet Krista kan neih ang hian nung ula chu kan ram hian malsawmna pawh a dawn chhoh leh ka ring tih hi. Umm, aw ngaw rawh ka pu a nih chuan lawkin zawhna a lo piang leh tlat mai. China kha i sawi kai ta ro ro, i sawi kai takah chuan kan lo ralhriat ruk ri ret ret ah chuan China sawrkarin vuan tet ah a puang che A mimal taka hian thah tum thah tur zingah i hming kha an lo la, an lo la hrang, an lo chhinchhiah ni deuh thawm te khan khan an hria a, khami chungchang kha a dik zawk te, thu tak zawk te kan ralhriat mai hi a dik nge min han sawi zau sak thei em khawngaihin. Aw, ka hrilh, min hrilh dan a nia. Burma ramah kan thawhpui chu Doctor John Siamlian a nia. Chuanin China ramah hian Bible hi TMB trip li kan thawn lut tawh a. Chuanin China sawrkhar hian kei Sathiau leh Doctor PP Zop Delhi ami leh Doctor John Siamliana Rangoon ami hi. Hmuh hun hunah thah tur tiin an puang a. Siamliana phei chuanin kei phei chu ka thlalak an kawl vek tawh a, ka kal ngam that lo, ka kal thei tawh lo. Nang erawh chu i thlalak han kawl lo anih chuanin i palian sia lut tawh lo mai rawh, kal tawh lo mai rawh. An man te chuanin an that lo te pawhin kan lo boruak a leak out vek ang ti khawpin min lo hrilh ta a ni. Chuvangin Wanted ah hian min dah tawh a, chu chu ka dinhmun a ni e. Aw, a va ropui ve. A nih chuanin ka pu zawhna dang ni ta se, zawhna dang ni loin khami chhunzawm zelna kha wanted han tih chu chuan zawhna dang leh chuan i chak ber chu Ka lo, kan lo ral hriat danin i chak ber thin ni a kan lo thu hriat chu Pathian tana martara thi hi i chak hle thin ni khan kan han hre deuh a. Khami chungchang khan China lam sorkarin vuan tet a a lo puang che leh thah a lo tum che kha chu eng nge ni kal loh phah nan khan I hmang nge nia khalai vela kha in sawi zau sak leh then tawi tein. Umm China ho hian Pathian awm lo an ti a, keinin awm kan ti a, Bible hrem te hian phal lo a, Bible phek khat an man chuan kum thum tan tur tih a nih avangin keini ho hi China rama under Krongchat Lei hnuai kohhran nen inzawmin Bible kan sem a, kan hming hi an hre em em in an hria, anmahni min hrilh dan a ni. Chuan a remtanah chuan duh leh min that mai rawh se tiin vei hnih vei thum pawh ka lut nawn a, chuan salai pawn min lo tin a, min lo man a, kan Bible ken te pawh chu kan thuk ru a, mahse langin min check lo hlauh mai a, ka him a. A theih chuanin martar hi chu martar hi duh pawh ni ula Pathian leh a duh sipisial chauh a pe thei an ti a, duh angin martar pawh ni chuang lo a, Pathianin mi sipisial bik a duhsak bik a pe a ni an ti a, keimah chuanin martar hi chu ka duhthlan ni lo mahsela pawi ka ti lo. Thi pawh ni ila, vanah khian hla do an rem dawn a, hnuaihna hla do a remnaah khian martar ta zingah tel ve chu ka duh khawp mai. He a van ropui em? Tichuanin Pathian humhimna kha i la chang chho zel rih a nia ropui kan ti hle mai Pu Doctor T. Sathiaua. A tawm nan thukam hnikhat han sawi belh duh te a la awm em nangmah? Aw ni e, kei chu ka dam chhan chu Bible sem hi nia, tunah pawh hei International Gideon-ah member in ka awm a, ram rukah ram ngahin Bible ka sem a, India ram, Assam ram, Tripura te leh Heng Bangladesh ah te, Burma ah te, China ah te ram ngahin Bible ka sem a. Pathian hruaina avangin a sem tam pawl tak chu ka nih ka ring Bible hi chu. Tin ka dam chuan sem leh zel pawh hi ka tum a ni. Aw e awle Pu Pu Doctor T Sathiaua hun tha tak mai min lo pe a kan lawm em em a i chungah tin i rawngbawlna ah ramthim i rawngbawlna kawngah pawh tun aia hlawk zawk leh hlawhtlinna duhawm leh ropui thlarau bo tam tak ah sing nuaih An nuaih Bible chhe tel thlenga tam tak i dam chhung hian lo man teuh turin chhiar sen loh thlarau bo lo i lo man i lo man teuh thei nan Pathian hmingin duhsakna sang ber kan lo hlan che a ni e. Ka lawm e. Kan inlengte leh kan inchhunga lut chhuak tena an hmuh hmasak leh thlir hmasak ber chu kan furniture te hi a ni. I inchhung ti zahawma ti mawi turin Bristol sofa hi min rawn rawn ve teh. Sofa design hrang hrang eng design chi pawh kan siam thei a, design hrang hrang lei tur a awm reng bawk. Thing tha leh thing nget ngai lo chauh hmang thin kan ni. Ka hriat atan foam quality tha chauh hmang thin kan ni a. A pung awm lovin installment in kan pe thei bawk. Bristol Sofa, Chamari, Ramhlun Road.